when he January this sari zirtop ni ania capsona ka kadang khanin ka kalkol na lama hian kong hi thol em mai wain chu nileng ina thola om angai kan ngai to mai maya thingtlang lam hi zo la he kan lo tam khop maya ke ma tiamin an lo tam be maya chung chuk kan la ho khom lo ni berina langa tuna pheijon school ten tran to zo ka chu chon tle min ati tam to zok te poni mela he kholai hi thol khop maya lir thei po thol hok maya dang dai ve khop mai hei chu thingtlang hi kan lo tam maya le thingtlanga Christmas day kum thar mang hi kum dangai nan tam zualin ka sia kumin hian lo khom lo ani mela la hian claim chona jam ve dewa helai po hian chuan tuna hian dar ni vel bor ania tlaya office ban huna kan en kol le chinanga nge azam ve thawem angam ma ain azam nge thol zok ti te kan en doni henglai hi gandia lim phei vel bor khania thol nuam khop mai henglai te po hi treasury chuk tha kan thleng thalea thol me tura hian hemi ka kalni hi covid wanga in khar chok ang chi order ma khala chok lawa in tlan chok pa ngai top khani tuna hian khat lakon bul loka khan scooty ka siltir me ka helai hi kong lun engtik lai po jam kan ti thin kha nia tennis court lama tanga pheina kha ani ma se he wen chu tlan atlem khop mai dar thum vel bor ani to motor tlan hi khat takani ading pom lo solai alang thei mai so khat lakon kha nia solai peng so azam de thep thup zere he lai thleng hian kong chep ne hian two wheeler ko kan tang thep thup zela tempul lama kol phei le a dar thum le chan ve la ni to a tuna hian apel to zo ka dar thum le chan ve hi thol ve veng khop mai tu nang hun hi chu tenglai ve lai zon an phar kol to thina atang nem thei viau ba chon dor pui veng thar lama vai ve kon khu zam na sa thina nia kong te box si ania chu dar li le ti vela dar li pel nuwa kan en thladonia dor pui veng thar kan thleng thla a henglai po hi ti sual chang helai thleng te hian ron jam chho thina vai va kon atanga ron jam chho khunia helai hemi thlang deuh lok hi chu a thleng tla pui training ka sia azam pa ngai tak chuan helai thleng vel hi chu ron o tlang pui thina ani lo chuan khu ta tui chun som na kha ni le thina wen chu free vek khoilai po hi thol vek mai ni chuan helai a hian kan cholanga dar li le chan vel dar li pel nu deuh kan nga kang office ba na tin nge jam turu thawem ti vel te kha kanen don nia ta hian kan chol khotange dora hian tuna hian dar li le minute somni pakhat ani ta chia chuan office ban hun lai at ras tak lai ani vel chi atuna hian tuna tanga thim hlim thleng vel hi turu hun lai ber ani thina heng lai kwal vel le khulai tui chun chua peng vel ku chu a thleng deuh zat anga ngai the ni helai peng vel thleng helai koi thleng vel hi chu thleng nge thina ni ma se wen chu le le chan ve po ras awara po engma la thleng lo khuda tang khon tlem chana lo jam ve dewa ma se nget ani lowa hian tol reng thei thawa ana sal tuk lo anga ngai the ni he ngi chu turu vak lo turu tak chuan kan kal ei ngai ro heng lai ve lai chuan tu nang hun ve lai chuan turu thin deuh mai ne ni danga chuan office ban lai tak ani chi boka
khu covid phur ambulance ron chho meka ki po tiang a hen vai khat chu ka chuang ve to covid phur ambulance a hian nam choi ko mai he tun lai andar le na sa to vewa enge kan an chho do ni tir vai ba kon thlen thak don vel tak tak a po hian ana sawak lowa kan tlang vele pur zel maya tihian chan mari lam kan pan chho nga heng lai vel hi ni kum Christmas vel don na an ti tak tak mai chu kita chan mari wes koi pui thleng han kilometer khat vel bor te han o dai zela a sheom thin khop mai khang lai ka chuan tlan lo thei lo kha ni thin boxia tlan nge ngai khan ka nom thin boxia ka tuar thei ngang thin lo kai pe chu sheom ka ti thin khop mai ase hei vain chuan ka ngai dan ani pakhatai nge a chan tak chu ka rebik che chuang lo thing tlang lam wang ka pu deuh chota ke ma chuan chu wang chuan in hei ala thol khop mai chan mari kon vel kan en lenga enge kan an zel do ni khilama te chan mari kon tangin tihian kan chuk thla a ang lai chu du thu sa min a thol top zok ani tuna chuan darli le chan ve pel to darli le minute som thum atanga som lin kar vel ani me ka tuna hian a thol em zok ani sunday yang deuh thoin a thol ati theya heng lai hi a khat vek zel office ban hun lai tu nang hun atanga thim lim thleng hi chuan anna sa thin khop mai tuna chuan hei ding vak loin ding kan ding lo ti theng chu ding loina tlang par the thol nuam khop maya tiangang reng hini thei se chuan du thu sa ani don ani helai te hi din chok ngai thin ania se hei wen chon ngai ta mi lowa tuna karon soi kha thing tlang wang ani eti chu ka ti dot ngam pik chok lo ma se ka ngai dan ania thol em na chan hi ka ngai dan ve mai ni voini ni kwa January rin ni ania dar som velbor ani meka tuna hian bong ko na scooty ka siam tir meka clutch su te le chi sang headlight te po eng thei lowa chu ka khoi tir meka Yamaha servicing laka avoi li nan kalom lo ta hle a chu karon soi chuak in siam that na turte an tan ani takin karon soi ve shim duwa ni chung vel chu kat aizol ka thlen thla kat rangan phone ka tum thina ka ni leng deuh thoi ka try thina ka phone tlang thei mi alo maya chuan ni lai tho tran chanu lama khan an omna hmuna an mani servicing a ka va kal chila chuan ka va soi ta topa an counter khan ti chuan booking chumin lo zia sakta dar kwa vela ron thleng ron tia dar kwa vel ani chuan in hon hun chi ang vel ania soi kha vela ti wang khan ngai thadeu khan dar kwa le chan ve vela ina tang ka chuak pheita a pel deuh shata ka wa thleng pheya chuan pona lo thu kha ka wa zota ka ming te ka wa soya kan cancel to dar kar chan ve ni tlai to amen lo tita chuanin a thei ngang long mi a nuwa te po anh cậu thei dan om sha mem ka te thei lo atia ni danga ka man le to don lock box si lawas ku te la cheturu to ro pui mai se chuan kan dil le sha ma voi ni nge kan dil non le a thei lo booking ti thar le mai ro te booking ti thar le la ka chang har viau don to ani in tlan chok in hon chok dor in hon chok thar nen khan chu nia ma hian thil neu ho ve deuh chu ne complain le eng mo hi an ma ni ya chun kan nen ma ni bulai ka soi mai thina
voi thum kan nei to tun ni lo hi voi li na ania su mun dang servicing ka lo pan thin to chuan a hun taka kan thlen lo chuan a nu nunga emo car ola lo ngak la kan kawang che hemin ti ta mai thina chu lom lo ve ang reng khop maya vel ti lo se che khana time ka soita se chuan a zia viau tur khania chuanin hrim hrimin an mani lo apoi Mizoram bi ka hi chuan a customer te hi in thla hrung de khian kan hian in thla hrung de khian kan va dor hi ngai ta thina hei hi chu NCM that hi kan ngai ve hle hian ka ria an mani va huat ngor wanga va dem ngor wanga soi kan nilowa an customer te kan ne solution kha enge matal chuan kan har sanna zir khan min chin fel sak ve tura ka ngai thina a dor tu te zo hi kan in thla hrung em zok zel thin hi chu in siam that hi chu kan ngai na sa ni chuan tuna ka ron soi chhuat chan po hi in ti mol pho tum na ngor le an mani khatianga wa tek na shim ni loin Mizoram a hetiang dor nei shim hian service customer care chung changa hian mason na kan nei bei sein ka ron soi chhuak ani tuna tak hi chuan ka ril ro chuan Yamaha servicing hi chu ka pan non le ka ring to chi lawa ka status ate po kan up ve china voi khat nan hetiang chung changa hian vi ve tak khan lo tam viau maya scooter po hi hei in thlenga mo ti ral mai du na ril ru ka purum ruma ing tinge ni zel doni thil negative lampang ang hi chu ka channel line ti chu hi ka hre viau na tun chum che chumi lo hre thiam sham mai don ni o